Daniel chuan a tawlailir chu nawrin kawngpui sirah chuan an in lam pan chuan a haw hnak hnak a. Chutih lai chuan Gabriela te nupa pawh chu an in panin motor ah chuan an rawn tlan ve mek bawk. Gabriela chuan an pa chu tlan muang tur chuan an ti a. Perez lah chuanin, Ngawi mai mai teh, ka hmanhmawh lawm in lamah tih tur a tam si. Khatia ṭe vak vak khan min ti buai zo, ngawi mai mai rawh, an ti a. Chutih lai chuan Daniel pawh chu an rawn tlan pel ve chiah a. Daniel chuan tlan chak a ti deuh nge, anni chu a en zui vang vang a. Gabriela chuan an pa hnenah chuan, Saw, kan hma suih su dawn, tiin an pa chu an hrilh a. Motor chu control zo lovin Perez chuanin an hma a ban chu a su ta pawp mai. Van neih thlak takin Perez chu engmah hliam na lo chuan a awm a. Chutah han phun bul bulin, Nangmah vang vek a nih kha. Nang khan min rawn ti buai a. Chuti chu ni lo se, heti hian ka si lo hrim hrim ang. Nangmah min rawn ti buai vang vek a nih kha tiin Gabriela chu a be mawlh mawlh a. Gabriela erawh chu ni kha hre lovin motor seat ah chuanin a mu reng a. Chutih lai chuan Daniel pawh chu an lam chu rawn pan vatin anni chu a rawn be nghal zung zung a. E khai, Perez nang ni ni maw? In rawn tan chak ka ti reng a ni. Engei an, i tha em? tiin Perez chu a rawn zawt nghal vat a. Perez chuanin, Aw ka tha e, engmah na ka ni lo. Kan nu vang hi lawm, ani khan in tan chak lo turin min ti a, ka kut te rawn khawih a, kha vang vek kha a ni, a ti a. Daniel chuanin, A that hlauh chu, mahse kha Gabriela kha engmah hre lo va ang ve, Ni khaw hre lovin a awm a nih kha, lo ka rawh damdawiin kalpui vat ang, an ti a. Mahse Perez chuanin, Ngawi teh, ngawi teh, heti hian a awm der vel mai mai nih hi. Khatia min tibuai kha a inthiam lo maw? Ti hian a awm der vel mai mai nih kha. Inah tih tur ka ngah ropui si, ka kal dawn, motor dang ka chansan daih dawn tiin motor atang chuanin a chhuak ta daih a. Daniel chuanin mak a ti hle a, Perez chu han au zuiin, Perez, i nupui a nih hi, ngaihven ta che, ni khaw hrawlvin a awm reng hi, tiin an au a. Mahse Perez chuan a rawn ngaihtuah chhunzawm miah lo. Motor kawngkhar chu kharin Gabriela awmna lamah chuan a kal vat a, kawngkhar chu han hnawngin Gabriela chu a ko vak vak a. Gabriela, harh teh, engei an? tiin an ko a. Mahse Gabriela chuan engmah hriat lo vang chuanin motor atang chuan a pawm chhuak ta a. Gabriela pawmkan hnu pawh chuan Gabriela chu a be mawlh mawlh a, mahse Gabriela chu a zui hnuang ringawt a, damdawiin lam chu a panpui ta a. A hnu rei vak lovah chuan damdawiinah chuanin a kalpui ta a, doctor leh nurse pawh chuanin lo buaipui nghal zung zungin Doctor chuan Gabriela chu a din chilh ran a, Gabriela chu rawn meng diar diarin zawi muang hian a rawn che ṭhelh ṭhelh a, Khawnge tunah ka awm? Khawnge Perez? tiin a rawn ṭawng chhuak a. Doctor chuanin, Tunah chuan maw damdawi nei i awm a ni, hei khumah i mu mek a, i ṭha vek a nia, hlauthawng reng reng suh aw, Perez awmna chu ka hre lo a ni, a ti a. Gabriela chuan, Doctor, a ni tak tak maw? A ni leh ka naute hi enge an? Ka naute hi tha em? Kan accident chuan ka hria a ni, an ti a. Doctor chuanin, I naute pawh engkim a tha vek a ni. Nang pawh damdawiin atangin chhuak har dawn lo a ni. I lu kha tlemin i sawhna deuh a ni mai a. Chu bak chu engmah hliam i ni lo a nia. I naute pawh tha ka tih chu aw. Engmah hlauthawng reng reng suh, a ti a. Gabriela chuan, Ka va han lawm tak em? Mahse khawnge ka pasal Perez chu awm tak le? Ani khan min kalsan ta em niang le? Ka thil tawn dan hi ka duh dan a va han ni lo thin em? Perez khan motor kha khalh chak lutuk a tin ni, kan chet sul kha ka hlau reng a ni. Tun hun hi kan thleng ta maw? tiin doctor hnenah chuanin a sawi mawlh mawlh a. Doctor pawh chuanin, I pasal Perez chu khawnge awm ka hre lo hrim hrim a ni. Helai hmunah hi chuan mi pakhat chuan a rawn hruai ngei che a, ani chu pawnah sawn a awm a ni. Ani chuanin a rawn pawm lut che a, kan lo buaipui che nih hi, an ti a. Gabriela chuanin, Khalai hmunah khan ka pasal tih loh chu tumah motor ah khan chuang an awm ve lo a ni. Helai hmuna min hruaitu hi ka pasal ngei chu a ni ang. Ka sawi tawh ang khan motor a khalh chak lutuk a, kei chuan ka hlauh thu ka hrilh a, mahse ni chuan a hmanhmawh thu sawi bawk nen. Tichuan a motor khalh lai chu control zo lovin kan hma ban awm chu su ta a ni. Ani chu a inthiam lo ngawt ang, ka bulah pawh rawn kal ngam tawp lo ang tiin doctor hnenah chuan an sawi leh a. Doctor chu an ngawi vang vang a, a rawn hruaitu kha Daniel kha a ni si, hliam a tawrh hmel bawk si lo. Anih chuan kan ko ange aw, a rawn hmu chak tawh ngawt ang che tiin an hrilh a. Chumi hnu chuan pawna awm Daniel chu an ko a. Thianpa, hei i thiannu chu harh tawh ania, ani pawh biak tlak lutuk ania, engmah harsatna nei lo ni, lo lut rawh le, tiin an ko a. Chutia an rawn ko tak avang chuan Daniel pawh chu room ah chuan a rawn lut a. Mahse Gabriela chuan a hmuh tum lo deuh thil a hmu ta. Doctor chu han enin, Ka pi, hei hi ka pasal Perez chu ni hleinem, ani hi chu kan thenawmpa Daniel a nih hi. Thil hre sual palh a ni ang, ka pasal ngeiin he damdawiinah hian min hruai ka ring tlat a ni. Daniel hian min hruai ka ring lo reng reng tiin doctor hnenah chuan an sawi a. Doctor chuanin, A ni maw? A ni ngei hian alawm helai hmunah hian rawn hruai che, ka mit ngei hian ka hmu nia, a ti a. Gabriela chu han ner deuh sak hianin, A van mak ve! Enge awmzia Daniel, nang hian i sawi thei em? tiin Daniel chu an zawt a. Daniel chu rawn tawng chhuakin, Gabriela, ni e doctor sawi ang khanin keimah ngei hian helai hmunah hian ka rawn hruai che a ni. Perez chu tha e, ani chu in lamah kal ta a nih kha, tiin an hrilh a. Gabriela chuan, A ni maw? Kei hi min rawn ngaihtuah ve lo hrim hrim a mi? Ngatinge amah chu in lama haw daihna chhan? Kei, a nu helai hmunah damdawiinah ka awm bawk si a, damdawiina ka mamawh tur te lam a mi? tiin a zawt he hu a. Doctor leh Daniel chu an inmelh ralh a, Daniel chuanin, Gabriela, thil hriat thiam tum hram hram ang che. In pa chuan helai hmunah i awm tih hi a hre lo hrim hrim ang. Ani kha chu maw, in accident zawh hnu khanin a kal daih alawm, a kalsan daih che alawm tiin Gabriela chu an hrilh a. Chu thu hriat avang chuan Gabriela rilru chu a nat hmel hle mai, han then deuh sakin, A ni maw? Chuti khawp chuan ka pasal chuan min ngaihsak lo a maw? Enge awmzia niang le? Kei hi khalai hmunah khan lo thi nghal law lawi la tha tur a nia, ka pasal pawn eng atan mah min ti lo a nia, hliam tuara ka awm lai pawn in lamah min hawsan duh a nia, he khawvel hi lo chhuahsan law lawi la tha tur a nia tiin rilru na takin an sawi a. Doctor chuanin, Doctor chuanin, Gabriela, khatiang zawng khan thil ngaihtuah reng reng suh. Tunah chuan maw, i dam that phawt a pawimawh a nia. Eng pawh ni sela maw, hei Daniel i bulah awm tho a, chuvang chuanin damlo dang enkawl tur ka la nei bawk si, ka kalsawn phawt mai ang chu tiin pawn lamah chuan a kalsawn ta nghal a. Gabriela chuanin, Daniel, thil thlen dan engkim min hrilh vek teh, tiin Daniel chu an zawt leh a. Daniel pawh chuanin, Gabriela, thil hriatthiam hram hram a ngai a ni. In pa khan tih tur pawimawh deuh pawh a nei ni mai thei a ni. Tikhan ni khawhra lovin nang chu i lo awm a. In pa kha chu Pathian zarah a lo harh tha a. Ka rawn hmu phut cheu kha mak ka ti lutuk zawk a ni. In pa chuanin in lamah tih tur ka nei a, chuvang chuan ka hmanhmawh tiin a kawr laiin hmanhmawh takin a kalsan ta che nih kha, an ti a. Gabriela chuan, A van mak ngai em? A ni vang vek kha a ni. Khalh chak lo turin motor kha ka ti ka ti a, a khalh chak lui a. Min chet sualpui hnu pawn ani chuan engah mah min ngai lo a nih hi. Thi ta pawh ni la engah mah min ngai dawn lo a nih chu. Ka rilru hi a na hle mai. Tunah hian ka pum chhungah hian naute chu pai lo ila chuanin thih nghal law law ka duh tak zet a ni. Mahse ka naute pai hi ka thihpui dawn bawk si. Doctor te khan ka chanchin an hrilh ve hrim hrim che em? Ka naute pai lai hi a tha tak tak em tiin Daniel chu an zawt let ve leh a. Daniel pawh chuanin, Aw, i chanchin pawh doctor ten min hrilh vek alawm. Vawiinah i chhuah nghal thei an ring a, tin naute pawh kha a tha vek a ni awm e. Pathian zarah kha in van nei tak zet zet zawk a ni. I lu tlem a, khalai chali tau vang khanin i lu hai a nih kha, an ti a. Gabriela chuanin, Daniel, nang awm lo la chuanin maw tun dinhmun ka thleng awm si lo a, i chungah hian ka lawm tak zet zet a ni. Khalai hmunah khan nang i lo awm kher kher kha chu ka tan van neihna lian tak a lo nih hi. Midang chu nise damdawiinah hian min hruai kher lo maithei a, mahse, Nangin min lo hre chiang bawk a ti hian helai hmunah min hruai ta a nih hi. Kan inah chuan min hruai hawl rawh aw tiin Daniel chu an ngen a. Daniel pawh chu a lo bu nghat nghat a, an ina hruai hawl chu an intiam ta a. An intiam ang ngei chuan tlai lamah chuanin in lamah chuan an inhruai hawng ta a. Kawngkhar chu Gabriela chuan han hawn dek dekin chu veleh chuan Perez pawh chu a rawn tho chhuak ve nghal a. Gabriela chu han ang nghal tawn tawnin, Nang hian tikhan hliampui mi tuarhpui a, nang chuan inah mi hawsan a maw? Engmah min ngaihtuah lo a maw? I van zak thei lo ve, ka pasal chu i ni si maw? Khalai hmunah khan thi mai la, eng atan mah min ngai lo a ni maw? Thi se min ti a ni maw? I lo rap thlak zawk hle mai. Mi hrang zawkin tunah min buaipui a, damdawiinah pawh Daniel hian min kalpui a nia, an ti a. Perez chuanin, Enteh maw Gabriela, thil i hrethiam lo a ni. I ti der a maw ka ti alawm, tiin Gabriela chu an ti a. Gabriela chuanin, Khatiang tih derna hun a awm tawh lo hrim hrim. Motor-in khati khan na takin i su a, Engtin nge ka tih der thei ang? Nang chuanin min ngaihtuah lo a nih kha. I nupui hi thi se min ti nih kha. Ka hrethiam e, i thil tih dik loh ka hauh thin che vang khan kei hi min ning hluah hluah a, thi se min ti nih kha, ka hrethiam vek alawm. Mahse maw hei, ka la thih miah loh hi tiin a an khum phiar phiar mai. Perez chuanin, A tawk e, tawk e, chutiang lam a ni lo hrim hrim, ngawi rawh tiin ngawi tur chuan an ti a. Chutah han tawng chun zawmin, Enteh maw, ka ti tak tak, Daniel lo kal pawh khanin kan that thuin ka lo chang a, i ti der amaw ka ti tak tak alawm, a ti a. Gabriela chu rawn tawng chhuak lehin Daniel chu an en a, Enteh, ka nun chhanhimtu Daniel hnenah hian lawmthu sawi mawlh mawlh ang che, tin pawisa pawh i neih chuan pe nghe nghe ang che, tiin a pasal chu an hrilh a. Perez pawh chu inthiam lo ve deuhin an ngawi deuh vang vang a. Enteh Daniel, ni e ka tihpalh tak zet zet a ni. A ti der amaw ka ti tak tak a, ka nupui hetianga i lo buaipui avang hian ka lawm lutuk a nia. Nang pawh i nupui kha dam lo nghe nghe in ka hria a, nakinah remchan veleh kan rawn tlawh dawn che nia. I chungah hian ka lawm lutuk a nia, kan nupa hian kan lawm lutuk tiin lawmthu chu an hrilh mawlh mawlh a. Daniel pawh chuanin Awle awle, kha doctor sawi dan chuanin naute pawh tha vek a ni awm a, ka lawmpui zawk hle mai che u, mahse doctor sawi dan kha chuanin a neih hma a neih pawh ngai deuh mai thei a ni, he thil a accident hianin a effect ve mai thei a nia tiin doctor thusawi dan chu a hrilh chhawng ve leh a. Mahse Gabriela chu a la lungawi mai lo. I thil sawi dan, i lawmthu sawi dan kha a pawn lang lutuk. I lawm tak tak lo a nih kha. Kei i nupui helai hmuna ka lo let leh hi i lawm lo tih i hmel atang khan engkim a lang chhuak vek a ni. Mahse maw, lawm lo mah la, he inah hian ka la awm tho tho dawn a ni, an ti a. Perez chuanin, Gabriela, thil hriatthiam tum teh, enge helai hmuna i lo let leh hi ka lawm loh teh lul ang, ka nupui ni a, i lo let leh hi ka lawm lutuk tak zet zet a ni. Khatiang zawng khan min puh reng reng suh aw, an ti a. Chumi hnu chuan a kekawr iptea chu han zen rak rakin pawisa chu an phawrh chhuak a. Pawisa chu chhiar mial mialin Daniel-a hmaah chuan an lek phei a, Daniel kha, he pawisa hi han la teh. I inseng nasa dawn si a, ka nupui enkawl nan khan i hmang dawn si. I nupui pawh dam lo bawk si, tiin Daniel chu a pe a. Daniel pawh chuan pawisa chu lo la in, Perez, i chungah hian ka lawm lutuk. Mahse pawisa chu ka seng hnem lutuk lo a nia. Ni e, ka nupui enkawl nan chuan ka lo hmang dawn nia. Gabriela, in enkawl tha la kha doctor in in enkawl tha dim amaw tih sawi kha. Ka va haw phei ve phawt ange, kan nun min ngaihtuah ange tiin a hmanrua chu la in kal mai chu an tum a. Gabriela chuanin ka lawm lutuk a nia tiin lawmthu chu an hrilh leh a. Daniel chuanin a ho lutuk Gabriela, lawmthu sawina tur a awm lo hrim hrim, ka tih tur ve reng a ni, tikhan in enkawl tha la aw an ti a. Gabriela pawh chuanin, Awle awle, i nu pawh chu a remchan veleh kei pawn ka rawn tlawh dawn nia, eng pawh ni sela, i chungah hian lawmthu ka sawi lo thei lo a ni. Nangmah vang chu a tun dinhmun thleng thei ka nih hi. Khati khan min kalpui lo la chuan maw, ka lai hmunah khan eng chen nge, eng tia reng nge ka awm ang tih kei pawn ka ngaihtuah ngam lo a ni. Chu chu nang pawn i hriat vek kha. Ani ka pasal hian min ngaihtuah miah lo hi, i hria em Perez? tiin a pasal lam chu an en ve leh a. Daniel chuanin, A nih chuan ka kalsan phawt mai ang che u, tiin pawnah chuan a chhuak ta a. A chhuah hnu chuan Perez chuanin, Khati vak vaka mi awm lai in an khum te chu a, i zak lawm ni? an ti a. Gabriela chuan, Eng a ni? Engah nge ka zah ang? Nang hi zak zawk fe tur i ni. Midang zawkin min pui a nia, I nupui motor accident ah i accident pui ngei kha nang chuan min kalsan a, midang zawkin tikhan min han pui a, a zah pawh i zak chai zawk lawm ni? Daniel chungah khan lawmthu i sawi nep ka ti lutuk, pawisa pawh i pe tlem lutuk an ti a. Perez chuanin, Ngawi teh, ngawi teh, ka pawisa pek kha a tam lutuk a ni, an ni thawh chhuah te ngaihtuah chuan maw tam lutuk an ti a. Mahse Gabriela chuan a lo ei lo hmel hle mai. Chutih lai chuan Perez phone chu a rawn ri a, phone chu changin Gabriela erawh chu a la phun char char a, Zak thei lo lutuk pa, ani kha pawisa ka pek belh dawn a ni, ani khan min pui nasa lutuk, i pawisa pek te kha maw a tam te inti vel a, mihring nunna hi maw pawisa in a lei zo lo hrim hrim a ni, tunah khan ka nun a chhan him a ni tiin kawngkhar lam chu an hawi a, Daniel kha kal hla hman angem aw, Ani kha ka um phak leh ngei ngei a ngai, pawisa chu ka pek belh leh chu ngai ni, an ti sap a. Chumi hnu chuan kawngkhar lam chu a pan ta a. Daniel chu a va ko vak a. Daniel pawh chu a lo la kal hlat hman lo vang chuan a rawn hawi let leh nghal a. Gabriela chuan han pan hnaiin, Daniel enteh, lo ding leh lawk teh. Kan pa khan pawisa kha kha a pe tlem ropui si che a, in nu chu dam lo a nih hmel a, i inseng hnem bawk si. I nu enkawl nan pawisa tlem te pek leh che ka duh ni. Khawngaih takin chu chu min pawmsak leng che aw tiin Daniel hnenah chuan an hrilh leh a. Chutia sawi zawh hnu chuanin a bag chu an zin a. Bag atang chuanin envelope chu han la chhuakin, Enteh Daniel, helai hian pawisa a awm a, hei hi chhiar pawh chhiar suh. In nu chu damdawiin ei kalpui dawn nia. Chutiangin a damlo tih reng reng kei chuan ka lo hre hleinem. Nichina i hnena ka sawi tawh ang khan a remchan veleh kei pawn ka rawn tlawng che u. Ka sawi tawh ang khanin pawisa kha min pek let tum reng reng suh ang che, an ti a. Daniel chuanin, Ah, in pa pawisa min pek pawh kha a tam tawh lutuk asin. Khang kha maw, thla khatah ka thawk chhuak lo hrim hrim tih hian nangin min pek belh leh ania. I chungah hian ka lawm lutuk zawk ania. Kan nu chu damdawiinah ka kalpui ngei ngei ang, an ti a. Gabriela pawh chu a lo ni sen sen a. Awle awle, ni e, i kalpui ngei ngei dawn nia. Chuan maw, pawisa harsatna in la nei nih chuan ka hnenah hian sawi hreh reng reng suang che. Kei chu i lakah in tan chuanin engmah ka tlan chhe ngai lo ang, ka tlan chhe dawn miah lo a nia, tiin an hrilh a. Daniel pawh chuan, Awle awle, ni e, ka rawn hrilh hrim hrim ang che. Mahse maw hei, pawisa min pek hi a tam tawk tawh lutuk a ni. Ka chhiar i phal lo bawk si a, in pan min pe teuh tawh a, a indaih em em chuan ka ring a ni. Damdawiinah chuan kan nu chu ka kalpui ang a, tichuan chanchin chu ka rawn hrilh leh dawn che nia tiin phur takin Gabriela chu an hrilh a. Gabriela pawh chu han nui sen senin, Awle awle, a ni leh phawt le tiin an in gate ah chuan a lut ta nghal a. Gabriela luh hnu chuanin Daniel chuan ip chu an en a, Gabriela luhna lam chu an en leh thur, a nui sen sen reng mai. Ip chu han en lehin a awmah chuan an pawm a, Lalpa, ka van lawm tak em tiin a phun sep a, chumi hnu chuan an in lam pan chuan a kal ta a. A hnu rei vak loah chuan an in chu thlengin khumah chuan an nu Elena chu a lo mu bam a, an nu chu han pan hnai vatin Vawiin enge an? tiin a chanchin chu an zawt a. Chumi hnu chuan a kutah chuan han vuanin an nu pawh chuanin Enteh maw vawiin chu ka nuam sam lo lutuk, ka tho harh lo hrim hrim a ni, ka lu te hi a rit luk mai a, tin ka khua te kha vawi hnih ngawt a rawn sik a, chuvang chuan khumah hian ka lo la mu mai mai a ni, mahse maw Ti hian i lo hawng a, ka harh sawng sawngin ka hria. Ka bula i awm hi chuan nuam ka ti ni, an ti a. Daniel chuanin, Eng pawh ni se Elena, heti awmna hi a rei tawh hle mai a, pawisa kan neih loh vangin in entir pawh kan in entir thei lo a. Mahse tunah chuan in entir ngei ngei hi a ngai a ni. Tia i awm reng chuanin i taksa hi chak lo telh telh ang a, chaw pawh i ei thei bawk si lo, in entir ang aw, an ti a. Elena chuanin, Ah, Nang hi chuan min hmangaih ngawt mai. Ni e, in entir chu ka rilruah chuan a awm thin. Mahse pawisa kan nei bawk si lo lawm. Engtin nge kan tih chuang anga? Puk tur kan nei bawk si lo a, pukna tur kan hre bawk si lo. Kan pawisa neih chhun ang ang chu la khawl hrih ila, ti hianin ka tuar anga ka tawrh dam theih mai hi chu ka ring asin. Mahse, ka ngaihtuah a, rei chu rei ka ti ve tawh a ni, an ti a. Daniel chuanin, Lungai mah ta che, pawisa chu maw kan nei alawm, kan neih chhun chhun hi kan hmang tur a ni. I dam that hi a pawimawh ber a, in lamah ei rawng lo bawl a ngai bawk si, nasa takin in lamah hna i thawk tih hria la, chumi tih theih loh chuan maw, hna ka thawk a hetia ka rawn hawngin ka tan buaina vek a ni bawk asin, chuvang chuan i dam ngei ngei hi ka duh, vawiinah pawh ka ngaihtuah nasa lutuk, mahse maw thil pakhat ka hrilh ang che, Enteh hei tiin a kekawr ipte chu an zin a. Chutih lai chuan Elena chuan, Kan pawisa neih a tliam sia maw? a lo ti a. Daniel chuanin, Enteh hei, helai ipah hian eng nge awm? Pawisa hlir a awm a ni aw tiin ip chu an hawng a. Elena pawh chuanin a lo en ve reng a, mahse chau avang chuanin a chang leh an maimit chhing leh thul. A hnuah chuan Daniel chuan pawisa chu rawn phawrhin, Enteh hei, pawisa hlir a nih hi. I in entir nan chuan hei hi kan hmang dawn nia, an ti a. Elena chuanin, Khawi ami zozai nge? A van tam tak ve. Khatiang zozai pawisa kha kan nei lo hrim hrim a nia, khawi ami nge? tiin Daniel chu an zawt a. Daniel pawh chuan pawisa chu han khung tha in, Enteh maw Elena, He pawisa hi Gabriela te nupain min pek a nih hi. Vawiin anni pawh motor an che sual a, khami kha ka rawn hawng kawngah ka lo hmu hlauh a, ka va buaipui nghal a, ani Gabriela chu damdawi inah ka hruai a. Mahse ni pawh ngaihtuah awm a ni lo, a naute pawh tha lutuk a ni. Tichuan inah ka rawn thlah leh thlap a, anni nupa chuanin lawmthu sawi nan tiin hei hi min pe a ni. Tin i dam loh thu hi an pan a hre bawk a. Chumi chu rawn sawi chhuakin ti hian I tan liau liau, i in entir nan he pawisa hi min pe ni e, an ti a. Elena lawm lutuk pawh chu a lo ni ve suk a, chumi hnu chuan an nupa chuan inhmangaih takin an inkuah a. Chutih lai chuan Perez te nupa erawh chu an tual thu chu a la tha thei hauh lo. Perez chuanin insuih thiam chu a la tum nasa hle a, Inah tih tur ka nei hnem ka ti ka tih kha, pawisa kan mamawh a, chumi ka thawh chhuah chu ngai alawm, i ti tel emaw ka ti tak tak a nia, tiin a hrilh leh a. Gabriela chuanin, Heng thil hi ti tawh suh ka ti ka ti che a ni lawm ni? Pawisa i ngaihtuah lutuk lamah kei pawh eng atan mah min ngai lo a, hliam tura ka awm lai pawh engmah i hre chang tawh lo a nih kha. En teh maw, heng i thil tih hi an man chhuah hun che a la awm hrim hrim ang. Kei chuan ti lo turin vui tam tak a hrilh che ni lawm ni. Ti lo la, kei chu i lakah hian ka hlim zawkin ka ring a ni. Tuhna i hlawh hi maw, kan la kham khawp em em tho. Mahse i pawisa duh luatah hian nang hi i la che chhe dawn khawp mai. Chu chu hria ang che, kei i nupui hian maw engkim ka hre tlang vek a ni. I thil tih lai, tuna i thil tih lai hi sim hmak ang che tiin an pa chu an zilh a. Mahse Perez chuanin a lo tum loh hmel hle mai. Eng a ni, nang hian min zilh a maw? Pawisa chu he khawvela kan dam chhan alawm. Nang hian ka zilh te min ti ve khanglang vel a, pawisa i mamawh teh reng nen i hman hnem zia hi tunah pawh khan engzat nge hman ral i hria em? Khang zawng zawng te kha ngaihtuah ve teh. Kan thaw loh chuan pawisa hi rawn lut hleinem. Ka hlawh chauh te chu maw eng tham mah ni lo tiin a nupui chu a kalsan ta daih a. Gabriela chuan engtin mah chuan chhang tawh lovin a dinna ngaiah chuan a ding reng a, an pa kal liam hnu chuanin, Ngawi tak rawh, i pawisa duh luatah hian an la man chhuak dawn che tih hi kei chuanin ka lu ka hriat chian tluk hian ka chiang a ni, a an ti sap a. Tlai lam a lo ni a, an chetsualna an taksa a nat er ur avang chuanin an tlai mut a. Mahse chutia an tlai mut chu Gabriela pum chu a nuam thei ta hauh lo, a pum chu a chul a chul ta mai a. A hnuah chuanin a bula mi a pasal Perez chu an ko a, Enteh Perez hei, ka pum hi nuam lo lutuk, nau ka vei dawn a niang tiin an hrilh a. Mahse Perez chuanin, A teuh lo mai, ka lo muhil ve tan chiah, khatiang a min rawn kaihthawh ni, ka chau, ka sil a nia, tiin puan chu sin thain lehlam chu a hawi hmak a. Chutih lai chuanin Gabriela chuanin, Ka pum a na ka tih ka tih chu, doctor pawn i neih hun hmain i nei mai thei nia min tih chu, an ti a. Mahse Perez chuan chu pawh chu hria ni awm pawh chuan a lang ta lo va. A pum chu Gabriela chuanin a chul a chul a. A va han na tak em? tiin a thaw leh halh halh thin a. Chumi hnu chuan puan sin chu han dahin, Nang lah hian engmah min ngaihtuah si lo a maw? I nupui hi eng atan mah min ngai lo a nih hi. Damdawiinah ka kal dawn a nia, tikhan awm lan mai, min rawn ngaihtuah reng reng suh ang che. Nin awm lutuk mai tiin an pa chu a an khum a. Chumi hnu chuan khum atang chuan han tho chhuakin, Khum atanga thawh a tum lai pawh chuan a pumna ti lutuk chu khumah chuan an thu leh thul. Mahse thei leh thei lo chuanin a kut chuan an inbeng tho a, a hnuah chuanin damdawiin a kal tur chuanin a insiam ta a. Daniel te nupa pawh chu damdawiinah chuan kal vatin doctor hmaah chuan a nupa chuan an thu ran a. Doctor chuanin, Ah, Tunah hian ngun deuhin lo ngaithla ula, damdawi inah hian maw in nu hi admit ngei ngei a ngai dawn a ni. A chhan chu in lamah chuanin damdawi a hun taka in ei thei lo ang tih te a hlauhawm a, a nunna tan pawh a hlauhawm pha thei a ni. Chu bakah maw a thisen te la exam a ngai dawn a, chutiang tih neh nuh tur chu a la tam a ni. A natna hi tunah hianin kan hre chhuak tawh chuan kan hria a, mahse natna dangin a belh leh belh loh hi engmah kan hre lo a ni. A natna rei tawhin ti bawk si a, chuvang chuanin A taksa pawh hi a chak tawh lo viau a, damdawiinah hian kar khat tal chu in in enkawl a ngai dawn a nia an ti a. Daniel chuan an nu chu han vuanin, A dik alawm doctor, ni e, pawisa kan nei lo vangin kan in enkawl tha thei lo a, chutichuan tunah hian loh theih loin helai hmunah hian kan rawn kal ta a ni. Damdawi te min chawlh a, in lamah chuan kan in enkawl thei mai lo maw? an ti a. Mahse doctor chuanin, Ka sawi tawh ang khanin helai hmuna kan enkawl tluk hi chu a awm dawn lo a ni. Inah chuan maw a dam chak lo ngawt ang. Helaiah chuanin thisen chaw te kan peng a, tin damdawi hrang hrang kan peng a, tin exam tur a la awm kan tih bawk kha. Pawisa in nei lo tih chu ni e, in sawi a, a awm lutuk a ni. Mahse maw, in nu hi i hmangaih nih chuanin helai hmunah hian a awm ngei ngei a ngai. Puk tur emaw tal zawng mai rawh u. Mihring kan dam that chuanin pawisa te chu kan la thawk chhuak leh mai zel alawm. Mahse maw, a dam lo te chuan pawisa chu kan thawk chhuak thei miah lo ania, chu chu hre chiang rawh u, an ti a. Chu veleh chuan Daniel chuan, A dik khawp mai doctor. Ni e, pawisa chu tunah chuan eng emaw zat chu kan nei a, mahse awm rei a, test hrang hrang tih tam a ngaih chuanin kan daih loh ka hlau a ni. Kei hi i hriat angin kut hnathawk ka ni a, Pawisa han lak luhna em em ka nei bawk lo a, mahse kan vannei a kan thenawm ten min pe hlauh a, anih chuan i tih ṭal chuan maw damdawiin a awm chu ka hnial hleinem. Mahse tunah engmah ka rawn inring bawk si lo a, ina ka va haw leh phawt chu ngai dawn a nia an ti a. Doctor chuan, Awle awle, ni e in nu chu helai hian a awm ang a, inah chuan i va haw thei alawm, a lawmawm hle mai. Heta awm chuan maw a dam chak ngawtin ka ring a ni, i hnena ka sawi tawh ang khanin damdawiin tluk hi chu a awm lo a nia. Eng pawh ni se, chutia in awm theih dawn chuanin i awmna tur te kan ti fel dawn em niang? an ti a. Daniel chuan, Awle awle doctor, i thu ang chuan ni rawh se. Eng pawh ni se Elena, inah chuan ka va haw phawt chu ngai dawn a ni. Damdawi in lut turin kan inring bawk si lo a, engmah thuamhnaw pawh kan inkeng bawk si lo, ka va haw phawt ange aw, an ti a. Elena pawh chuan doctor chu rawn enin, Ni e doctor, Kan pa thusawi kha dik chiah a ni, in entir satliah turin kan rawn kal a, a ti a. Chumi hnu chuan Elena chuanin, Va kal la, an ti a. An pa pawh chuan Elena chalah chuanin an fawp zeuh a. Chumi hnu chuan doctor chu han enin, A nih doctor ka kal a nia, tiin a thutna atang chuan thovin a chhuak ta nghal a. Daniel chhuah hnu chuanin doctor chu rawn tawng chhuakin, Pasal i nei fel hle mai, a ngaihtuah hle mai che. Anih chuanin i awmna tur chu kan ziak fel ange aw, a ti a. Elena pawh chuanin, Awle awle doctor tiin a lo bu ve nghat nghat a. Daniel chhuak ta chu damdawiin kawtah chuan Gabriela nen chuan inhmuhin Gabriela chu a rawn buaipui chhunzawm leh nghal a. Gabriela chu pum a nat avang chuanin a kal hlei thei lo va, a pumna chu a rum a rum a. Daniel chuanin, Gabriela tang hram hram rawh, helai lawk hi damdawiin a nih hi, tiin a hrilh a. Gabriela chuanin, Ka kal thei tawh thlawt lo a ni, kan pa lah in engah mah min ngai bawk si lo a, ka pum hi a na tawh lutuk a ni, engtin nge kan ti ang? tiin Daniel chu an hrilh a. Daniel chuanin, Hei, helai hi damdawiin alawm, in pa chu nakinah kan hrilh mai dawn nia, lo ka rawh, damdawiinah hian i lut vat ang, tiin damdawiinah chuan lut tur chuan an sawm leh a. Gabriela pawh chuan a pum chu chul chul chung chuan damdawiinah chuan an lut ta a. Damdawiin an luh ve leh chuanin Daniel chuanin doctor hnenah chuan, Doctor hei, ani hi pum a na anih hi, naute nei dawn nge kan hre lo ania, an ti a. Doctor pawh chuan, Anih tak chu mawle, ani Gabriela bawk kha maw? Awle awle, ani leh midang pawh ka lo hrilh ange, tla khan lo awm rawh u, tiin doctor chuanin hmanhmawh deuhin Gabriela chu an buaipui a. Chumi hnu chuan Gabriela chu room ah chuan a hruai lut ta a. Daniel pawh chuan Gabriela bag chu la khai rengin Gabriela te kal liamna chu a en zui vang vang a. A hnuah chuan bag chu doctor awmna dawhkanah chuan a hung ta a. Daniel chu inah chuan haw ta lem chuang lo chuan an nu bulah chuan a thu ran a. An nu bulah chuan Gabriela chungchang te chu hrilhin Pumna a lo kal avanga ina haw theih loh thu te chu a hrilh a, mahse an pana rawn kalpui lo chu mak a tih thu chu a hrilh tel bawk. Chutih lai chuan an room ah chuan doctor chu a rawn lut ve chiah a, doctor a hmuh ve leh chuanin, Doctor, Gabriela kha enge chanchin, naute chu nei dawn nge? tiin doctor hnenah chuan Gabriela chanchin chu a lo zawt ve vat a. Doctor pawh chuanin, A tha, aw naute nei dawn a nih kha, A neih hun hma hreta nei a ngai nih kha, a accident vang pawh kha a ni maithei, a ngaihtuahawm lo a nia, an ti a. Daniel chuan a lawmawm hlauh e tiin an nu chu an en leh a. Doctor lam chu han hawi lehin, A nih leh tunah hian kan nu hi i rawn check up leh dawn nge? Enge kan nu hi damdawi te pek dan tur te engmah ka hre lo a nia, nangmahni min pe vek dawn a mi? an ti a. Doctor chuanin, Aw, a, tunah tak chuan check a ngai lo a, nakinah test dang chu kan la tih ngai ang ka tih kha. Eng pawh ni sela maw tikhan kha a tan a enkawlna hmasa ber chu tunah khan kan ti tan mek a, tikhan zan in te an awm chuan maw naktukah chuan a lo harh ve leh sawt mai ang, helai hmuna in awm chu a tha ka tih ka tih kha, inah chuan ni se maw a chau telh telh mai ang, helai hmuna in awm hi a fuh lutuk a nia tiin an hnenah chuan a an hrilh leh a. Daniel pawh chuanin ngun takin a thusawi chu a lo ngaithla ve reng a. Doctor chu han tawng chhunzawmin, Daniel, anih chuanin i nu bulah hian i awm reng thei angem? I nu hi i buaipui thei angem? tiin doctor chuanin an zawt chhunzawm a. Daniel chuanin, Ka theih ka ring tiin a lo chhang ve mai bawk. Doctor chuanin, A that hlauh chu, eng pawh ni se i nu chungah i nu hi danglamna a taksa emaw a hmelah emaw a awm anih chuanin a rang thei ang berin kan hnenah min rawn hrilh vat ang che. Chuan tunah khan harsatna te in nem tiin an zawt chhunzawm nghal a. Chu veleh chuan Daniel chuan an nu hnenah chuanin, Elena, enge sawi tur i nem? Nai nei em? tiin Elena chu an zawt a. Elena pawh chu chau tih hriat taka rawn tawng chhuakin, Tun dinhmunah chuan na ka nei lo, mahse ka taksa hi a chau ve em a ni. Chuvang chuanin ka che peih lo mai mai a ni, an ti a. Chutah han tawng chun zawmin, Daniel, anih chuanin Gabriela chu an pana kalpui si loh chuanin buaipuitu tur dang tumah nei lo ang. Va buaipui vat rawh, an ti a. Daniel chuanin an nu kut chu han fawpin, Awle, anih chuan ka va buaipui vat ange, chanchin ka rawn hrilh ve leh vat dawn che nia, a ti a. A tu ka lo ni a, Perez Tena chuan police chu rawn kalin police chuan kawngkhar chu an kik dat dat a. Perez chuan kawngkhar chu rawn hawn sakin, Enge ni ta, enge i duh a? tiin an zawt a. Police chuanin a lehkha ken chu han pehin, Enteh ka pu hei, hei hi i lehkha tur a ni a, police station ah i rawn kal a ngai dawn a ni. Nang hi kan rawn man kher che a ngaiin kan hre lo a, nangmah hi rawn kal la kan ti ni. Chumi, i rawn kalna tur lehkha chu a ni ber e, tiin an hrilh a. Perez chuan lehkha chu han enin, A ni maw? Ni e, min man kher hi ngaih ka ring lo a ni. In duh ang ngei chuan ka rawn kal ange, an ti a. Police pawh chuanin, Awle awle, mi fel tak niin ka hria che. Kan ring tawk che a, chuvang chuanin ka kal leh mai ange aw, rawn kal ngei ngei ang che, an ti a. Chumi hnu chuanin a let san ta a. An koh ang ngei chuan Perez chu Police Station ah chuan a kal ta a. Mahse Perez chu a lungawi loh hmel hle mai. Enge ni officer helai hmuna min ko na chhan hi mahni lo mala ka buai teh reng nen engmah tihsul ka nei lo ania. Tunah hian kan nu hi damdawiin ah nau vein a awm mek a, chu chu ka buaipui a ngai a ni an ti a. Police pawh chuanin, Kei pawn maw, thubuai an rawn theih luh vangin helai hmunah hian kan ko mai che a ni. A nihna dik takah chuanin tang nghal tur i ni a, man nghal thei i ni sin, a han ti a. Perez chuanin, Engtin a man nghal theih a, enge min manna ngawt tur awm chu? an ti a. Police chuanin, Aw ka sawi tawh ang khanin maw, tunah chuan nang hi kan hren phawt i ngai a, kan hnenah FIR a rawn lut tawh bawk si a, nang hi kan target kan tum chu i ni lo thei lo a ni, chuvang chuan i mihriat thiamna kan ngai a ni, an ti a. Perez chu han thaw halhin, A va han buai thlak ve, ka sawi tawh ang khanin kan nu damdawiin a awm bawk si. Officer, nang ka hmelhriat i ni bawk a, tihian rem min ruat sak mai teh. Damdawi inah chuan maw, nang hian min hruai mai la, tichuan helai hmunah hian kan let dun leh mai dawn nia. Kan nu chu hmuh ve hrim hrim ka duh a. Enteh, tuna ka dinhmun hi maw, i dinhmunah inchan ve la, ka rilru ang tho hi i put tur niin ka hria, tiin an hrilh a. Police pawh chu rawn tawng chhuakin, Ni e Pu Perez, ka hrethiam che lawm. I duh ang chu tihpui che pawh ka tum ang a, mahse kawng lakah emaw, haw lamah emaw, tlan chhuah i tum a nih vaih chuan maw i chak lo viau ang. I tlan chhuak a nih ngat phei chuan i case hi a rit leh zual ngawt ang. Ka hmelhriat tha i nih vangin ka duhsak zawk che nih chu. Ka sawi tawh ang khan tunah hian hren theih nghal i ni, hren nghal tur i ni sin, an ti a. Perez pawh chuanin, Awle awle, ni e, damdawiinah chuan i kal phawt teh ang tiin an inzui chhuak ta a. Damdawiinah chuan Daniel chu Gabriela bulah chuan a thu ran a. Gabriela chuanin, Daniel, nang hian min vanpui nasa tak em? Ka chet sulna atangin nangin min chhan chhuak a, tihian ka nau neitu leh zel helai hmunah min tanpui leh ania. In nu tan chuanin pasal chhun awm tak chu i van ni chiang tehlul em? Kan pa ve zawng helai hmunah pawh min rawn kalpui lo ania tiin a pa laka a vui thu chu Daniel hnenah chuan an hrilh tel nghal a. Daniel pawh chu rawn tawng chhuak ve lehin, A, helai hmunah hian ka lo awm remchang a, kan intawng fuh mai mai nih kha. In pawisa min pekna zarah kan nu pawh damdawiinah kan awm phah thei ania, i chungah hian ka lawm fe zawk ania, ih maw, Pathian remruatah a ngai mai ang. A hrim hrimin in pa hnenah chuanin nau i nei dawn thu te chu i hrilh tawh hrim hrim em tiin Gabriela chu an zawt a. Gabriela chuan, Aih, hrilh lem lo. Mahse ka kal dawn khan ka pum a nat thu chu ka hrilh vek a. Tichuan maw, ani chuan nau nei turah min ngai hrim hrim ang. Tunah pawh hianin doctor te sawi dan chuanin nei mai thei turin ka awm tawh mek a ni. Tha deuhin nei thei la ka ti hle mai. Ka hlauhthawn deuh chu maw? Kan chetsual kan accident na khanin ka naute hi a lo thi palh ang tih ka hlau lutuk a ni. Hetiangin rei tak ka pai tawh bawk si a, thi chungin ka hring mai ang tih hi ka hlau a nia, an ti a. Daniel chuanin, A, doctor ten a tha vek an tih kha, engtin mah chutiang i hlauhthawn ang chu a thleng lo hrim hrim ang, hlauthawng mah ta che, tha deuhin i nei dawn alawm, naute hmel tha deuh i nei dawn alawm tiin an tawng thlamuan a. Gabriela chu rawn tawng chhuak ve lehin, Daniel, in nu hian a chhuang ngawt thin che in nia ka rin ni. Perez chuan a tluk lo hle mai che. Enteh Daniel tiin Daniel banah chuan an vuan a. Ih maw, tuna ka fa, ka nau lo piang tur hian a pa hi hmu lo mai thei ni. A pa, kan pa hi pawisa tih ching pen avangin kei hian police ah, kei ngei hian police hnenah ka report a ni, an ti a. Daniel chuanin a vawnna kut chu han vuan leh ve zukin, Ih maw chutiang em emin kan nu chu min chhuang bik hlein em? Mipa kan ni a, nupa kan ni a, ka tih tur chin ka ti ni mai. Eng pawh chu ni se chutin inpai report a ni si chuanin an man ngei chu ka ring a. Chuti nih chuanin kei hian kan nu nen hian ka enkawl chhunzawm cheu in ngai dawn a ni maw? an ti a. Gabriela pawh chuan nui ver ver chung hian a ni ber a nih chu a lo ti ve mai a. Gabriela pawh chuan a huphurh ai awlsam chuanin naute chu a nei ta a. Daniel chu Gabriela bulah chuan thu in chutih lai chuanin chu room ah chuan doctor chu a rawn lut ve chiah bawk. Doctor chuanin, Enteh Daniel, in nupui kha in nu kha maw? Test dang kan tih leh ngai dawn a ni. Ani kha a natna hi kan tha fuh thei lo ni tlatin kan hria. CT scan tih ngai dawn a nia an ti a. Daniel chuanin, CT scan maw? Engzat nge ngai dawn le? tiin doctor chu a zawt let nghal vat a. Doctor chuanin a man zat tura a rin thu leh tih ngai hrang hrang te chu a hrilh leh nghal bawk a. Eng pawh ni sela, pawisa chu tun thut thutah pawh pek a ngai lo a nia. Mahse, hei hi ti thei ngei ngei ula ka duh a ni. A natna dik tak hriat chhuah ngei ngei kan duh a nia, an ti a. Chu thu hriat avang chuan Daniel chu a lungngaih hmel hle a. Doctor chu tawng chhunzawm zelin, Eng pawh ni se ka sawi ang khanin tunah pawisa pek thut thut a ngai lo a nia. Lungngai mah ta che, tiin doctor chuanin an tawng thla muan a. Daniel chu an ngawi vang vang a, a hnuah chuan rawn tawng chhuakin, Eng pawh ni se doctor, tunah chuan pawisa chu kan hmang zo tawh chu ni mai a. CT scan chu tunah tih thut thut a ngai nge, engtika tih tur nge? Tin chu bakah test dang chu engtika tih tur nge pawh chu engmah in la sawi bawk si lo a, chu chu a hun leh ni te min hrilh thei em? tiin doctor chu an zawt a. Doctor chu a nui sek a, I rilru chu a buai hle tih chu ka hria Daniel. A theih hram chuan chung test ngai zawng zawng chu tunah a rang thei ang bera kan tih ngai dawn a ni. A natna kan hriat chhuah vat a ngai ka tih chu i hria em? A natna kan hriat chhuah chuan damdawi ei vat ang a, chu chu atan a thatna tur a ni zawk bawk si. Chuvang chuanin tuna kan tih nghal hi a ngai a ni tiin Daniel hnenah chuan an hrilh leh a. Gabriela chu rawn enrawlhin, Doctor, eng pawh chu ni se ni e, ani Elena chunga tih ngai zawng zawng chu lo ti vek phawt mai rawh u. Chutianga pawisa sen ngai zawng zawng chu kei hian ka tum vek mai ang, ka bilah khan in duh chuanin in lo beh tir nghal mai dawn nia, an ti a. Chutia sawi vang chuanin Daniel chuan Gabriela chu an en a, Engmawi sawi, nang hian i tum ang maw? Pawisa min pek zo zai kha maw a tam tawh lutuk a tih chi loh reng reng an ti a. Gabriela chuan, Ngawi teh Daniel, khawngaih takin ka thu hi min hnial lo hram teh. Nang hian min pui nasat tawh zia hi hria em? Nangin i hnena ka sawi tawh ang khanin ka nunna min chhanhim mai bakah tunah ka naute neih tur hial nangin min pui bawk a nia. Hei hi maw ka tih ve tur liau liau a ni. Inthlahrung reng reng suh ang che, tiin Daniel hnenah chuan an hrilh a. Chu veleh chuan doctor chu rawn tawng chhuakin, A ropui hle mai, Gabriela, i inpekna a ropui lutuk a ni. Anih chuanin chutiang vel chu kan va buaipui ange aw, tiin an hrilh a, room atang chuan a chhuak ta a. Gabriela chuan nui ver verin doctor chu a lo en liam ve bawk. Mahse Daniel rilru chu a nuam thei hauh lo. Muangchanga Gabriela lam chu han enin, Enteh Gabriela, pawisa min pek kha tam tawh lutuk a ni. In pa in pawisa min pek mai bakah nangin a ai tam min pe a, tunah heti hian tih lei tum si a, i thil tih dan hi hriat thiam pawh har ka ti zawk a ni. Mahse maw, a tak ngeiin i ti bawk si, ka va han lawm tak em, an ti a. Ngawi rengin Gabriela chuanin Daniel thusawi lai chu a lo thlir ve reng a. Daniel-a'n a duh tawk a sawi zawh hnu chuanin, Enteh maw Daniel, engati nge chutiang ringawt i rilru a awm le? Heti zawng hian ngaihtuah mai teh, ka chunga i thatna kha i chungah ka rawn tha let ve a ngai mai la, chuti chuan i rilru a dam deuh mai ang, rilru nuam deuhin awm rawh aw, an ti a. Daniel pawh chuan lawm takin, Awle awle, a lo ti ve mai a. A hnuah chuan Daniel chu an nu bulah chuan awmin an nu pawh a chau tih a hriat hle a. An nu hnenah chuanin, Elena, beidawng reng reng suh aw, tikhan test hrang hrang te an ti tha leh a, i natna dik tak chu an hre chhuak leh mai ang. Inah hlim takin kan haw ngang a, kan awm dun leh dawn nia, an ti a. Chutih lai chuan an room kawngkhar chu rawn inhawngin Gabriela chuanin a fa chu a rawn pawm lut a. Nui sen sen chung hian, Ka rawn lut lawk dawn a nia, in ti ti rak lo em? a rawn ti a. Daniel chuanin, E khai, teh hlawl chu chuan lo kal rawh, engmah ti ti rak loh kan nei lo a nia tiin a lo chhang a. Gabriela chu an bulah chuan rawn thuin, Chutia thut pah chuanin, Elena i ngei ana, i tha zel em? tiin Elena chu a chanchin an zawt a. Elena pawh chuanin, Hei, tlem chuan ka ziahawm deuhin ka hria, kha test hrang hrang te min tih belh leh a, Khati ni kha chuan ka natna an hre chhuak anga ka dam thei mai ang. Pawisa lah I inseng nasa ropui si, kan pan min lo hrilh vek a nia. I chungah hian kan lawm tak zet zet a ni. I zarah liau liau damdawiin hi kan chhuahsan theih ka ring a ni. Hei Daniel hianin pawisa min pek dan zawng zawng te, tin chu mai bakah test lehna tur pawh i tum tur thu te pawh engkim min hrilh vek a, i chungah hian kan lawm tak zet a ni tiin thei leh thei lo hian lawmthu chu a lo hrilh ve bawk a. Gabriela chuanin, E, chutianga lawmthu sawi ka hnenah ngai lo hrim hrim a ni. In pa hian maw min pui nasa lutuk a ni. Pasal fel tak nang hian i lo nei nih hi. Inthenawm hnai viau mai la, in chanchin hi engmah ka rawn hre pawp hlei thei lo va, ka rawn tlawh pawh lo zawk cheu ni, a pawi ka ti hle mai zawk a na. Tunah chuan maw i pasal hi ka hre chiang tawh bawk a, pasal fel takin i ni tih hi chiang takin ka hria a ni. Nupa hlim tak pawhin nih ngei ka ring a nia, keini nupa ve hi zawng heti mai hi kan nia, tunah pawh damdawi inah pawh min rawn tlawh lo a nia, ani hi maw neih tlak pawh a ni lo nih hi. I pasal Daniel leh ka pasal Perez chu maw lei leh van ang vel a ni. Nang chu hei damdawiin ah a awmpui reng che a, ka pasal ve zawng damdawiin pawh min kalpui peih lo a nia, inthlau tak an ni, an ti a. Daniel chu rawn tawng chhuakin, Gabriela em em a che, chutiang anga han fak chiam tur pawh ka ni bik lo a nia. Ni e tiraw, nupa kan nih chuan maw engkim kan inhrilh tawn tur a nia. Tunah pawh hei ka kalsawn hlei thei lo tih chu i hriat reng kha, an ti a. Elena pawh chuanin, Gabriela, Perez chu mak hle mai a, in inneih tir khan a ngaihtuah viau che khan ka hria. Engemaw buaina pawh nei ni mai thei sin, a lo kal ngei chu ka ring a ni. Chuan i fa chu a hmelthat ka ring a ni, a nui hmeltha em mai a, tiin a fa chungchang chu an zawt kual vel a. Gabriela pawh chuanin, Mahni fate hi chu hmuh that an awla ni e, ka fa neih vawi khatna a ni a, a hmeltha chu ka ti ve khawp mai tiin a fate chu an fak kual vel a. Chutah rawn tawng chhuak lehin, Ih maw, a nih chuanin kei chu ka chhuah hun dawn a, tihian ka chhuak thei an ti a, chuvang chuanin kei chuan ka kalsawn phawt dawn cheu a, engmah kha inthlahrung reng reng su, test hrang hrang han tiang cheu a ti a. Elena pawh chuanin, Gabriela ni e, Nang chu i chhuak hma dawn bik hle mai, i zarah liau liau ti hian thlamuang takin kan awm thei nih hi, an ti a. Gabriela chuan nui sang chung hianin, Elena, nang pawh dam takin damdawiin i rawn chhuahsan ang a, tichuan i rawn chhuah hunah ka fa pawh hi min la awmsak dawn nia. Eng pawh ni sela maw, kei pawh bial tih fel vel ka la ngai a. Daniel, ka sawi ang khanin engmah inthlahrung suh ang cheu, kei chu ka lo va kal phawt mai ange, tiin an hnenah chuan an sawi a. Chumi hnu chuanin a tho ta nghal a. Daniel te nupa pawh chuanin Gabriela kal ta chu an thlir zui reng a, an chunga thatna vang chuanin an lawm dun hle mai. Chutih lai chuan Perez leh police pawh chu damdawiin chu lo thleng tawhin Perez chuanin, Officer, helai chhungah em em chuan inzui reng lo ila, tihian kan nu chu ka va hmu veng a, ka fa pawh ka va hmu veng a, helai gate bulah hian min lo nghak mai la, inven tlat reng te chu a, tiin an hrilh a. Police chuanin, A dik khawp mai. Mahse maw, chhuahna tur hrang hrang helai kawngkharah hian a awm a, nang hi ka tih chhuah che chuanin ka service in a tuar thei a ni. Chuvang chuan kei hi min hriatthiam zawk a ngai a ni. A nihna dik takah chuan i hriat reng kha. Sulai hmunah awm reng tur tawh zawk i ni a, nangin min karna, min ngenna avangin helai hmunah hian kalpui mai che ka ni. Ka thian dangte chuan maw, hria se chuanin kei hi min hau hrep zawk ang tiin an hrilh a. Chutih lai chuan Gabriela chu an lam panin a rawn kal ve mek a. Perez chuan a lo hmuh chuanin police lamah chuan a tawlh phei dawr a. Gabriela chuanin Perez te chu han pan hnaiin, Nang hi helai hmunah hian i lo kal maw? Engtin nge helai hmunah hian i lo kal theih zawk? Nang chu zel ei tan daih tawh ka ring zawk asin, an ti a. Perez chuanin, Gabriela, tunei thil sawi hmangah khanin nang hianin police hnenah kei hi min report a ni maw? Tunah pawh police tel lo chuan khawiah mah ka kal thei lo hi. Ka fa chu ka rawn hmu chak em em a, tunah pawh min rawn zui reng a nih hi. Police hi ka rawn dil a, ani hian min rawn kalpui a nih hi, an ti a. Gabriela chuanin, A rawn kalpui che hi pawi ka ti hle zawk mai. Nang hi helai hmunah hian lo kal tum pawh i ni lo. I zalen duh vang mai mai a nih kha. Kei hi enga tan mah min ti lo tih hi ka chiang a ni. Nang chuan thi chhawnga ka awm lai pawn min kalsan duh a, tin maw, damdawiinah ka pumna a damdawiinah kal ka ngen lai pawh khan nang chuan eng atan mah min ngai lo a, min mut thilhsan a ni kha i hria em? Nang ai chuan maw, mi hrang zawk kan thenawmpa Daniel hian min ngaihtuah daih zawk a ni, ka tan chuan pa tha tak a ni ringawt. Officer, ngati nge ni hi helai hmunah hian i rawn hruai a? tiin police chu an zawt a. Police chu an thaw hawk a, Ih maw Gabriela, ni e, ani hian min ngen nasa lutuk a, ani hi ka hmelhriat a lo ni bawk nen, ti hian a fa hmuh chak thu ka hnenah sawi bawk si a, ka chanah kan inngaihtuah a, Kei pawn ka hmu chak ve dawn viauin ka hria chuvang chuanin jail a luh hma ngeiin helai hmunah hian ka rawn hruai a ni e. Eng pawh ni sela tun bak hi chu in inhmu tawh lo mai thei a ni tiin an hnenah chuan an sawi a. Gabriela chuanin ani hian ka fa hi hmu tlak pawh a ni lul lo ve. Ka sawi tawh ang khanin a fa hi hmuh chak chhun lamah a rawn hmang vel mai mai ni. Zalen a duh vang mai mai nih kha. A tlan chu a hma hian man ngei ngei ang che. Tin nang Perez ka hrilh a che. I rin ang ngei khan kei hianin i thil tih sual zawng zawng chu ka report vek a ni. Nang hian keini min ngaihtuah lovin pawisa ringawt i ngaihtuah a, i ei ru a, pawisa i chhep rel a. Keini, kei ngei, i nupui ngei hi eng atan mah min ngai lo a ni. Chuvang chuan maw, i thil tih sual zawng zawng man hi i hmu tur a ni ang. Mahni nupui aia sum ringawt duh, ei ru duh. Kei pawn vawi tam tak ti tawh lo turin ka tiin ka hrilh ngun che ni lawm ni? Chuvang chuan maw, tunah hian ka chhan che beisei reng reng suang che. Officer, a tlan chhiat hma khan man rawh tiin police hnenah chuan man tur chuan an ti a. Police pawh chuan a lehkha chu han dahin Perez chu a hnung khirh a. A pawi khawp mai, ka tih ngei ngei a ngai si ni. Hei hi thupek dan a ni tawh bawk sia, tiin hreh tak chung chuanin Perez chu a hnung khirh a. Perez chu thinrim taka rawn tawng chhuakin, Nang Gabriela, nuten awm tak a ni, mahni pasal ngei heka man tir tui nih hi, engtikah maw chuan ka rawn chhuak leh khawp ang tiin police chuan a hruai chhuak ta a. Gabriela chuan en zui vang vangin, Tunah chuan a lawmman chu hmu ta, kei chu ka zalen ta. Tihian pa nei lo mah sela, kei hianin duat takin ka fa hi chu ka pawm lian dawn a ni. Eng pawh ni sela, helaiah hian thu hahdam vang vang phawt teh ang tiin chulai damdawiin bathlar thutthlengah chuanin a thu ta a. Hun a liam zel a, Elena pawh chuanin dam takin damdawi in chu chhuahsan tawhin Gabriela te nen chuan an inpawh sawt hle a. Gabriela naute, Gabriela fate chu a awmpui lawp lawp thin a. Daniel pawh chuanin Gabriela te chu tlawh ve zeuh zeuh thinin inhlawh ngaih bawk si avang chuanin a duh ang pawn a tlawh thei lo a. Gabriela fa chuan Daniel chu a pa tiin a ko ve mai a. Daniel pawh chuanin fan neih loh vang chuan chutianga a pa titu an nei chu a lawm ve thin hle mai. Gabriela chu nitin deuh thaw an company an eizawn nan buai thin avang chuanin Elena chuanin a chang chuan a fa chu a lo awmsak thin a. Nikhat chu Gabriela leh Elena chu titi dunin Gabriela chuan, Elena, heti hian nitin deuh thaw ka eizawnna kan company buaipuiin ka buai si a, chuvang chuanin man neiin ka fa hi min awmsak thin mai la, nang lo hi chu rintlak ka nei bawk si lo a, chuvang chuanin inhlawh thin mai rawh tiin inhlawh tur chuan an sawm a. Elena pawh chuan chu chu lo rem tiin, Mahse, Daniel hi ka hrilh phawt lo chuan ka pasal a ni si a, ka rawn ve ngai lawm, an ti a. Gabriela chuanin, A tha lutuk ni e, nupa in ni a, in inrawn tawn chu a pawimawh khawp ang. Daniel pawh chuan a rem tih ngei ka ring tlat a ni. Chuan Daniel pawh hi maw, Kan bulah hian rawn inhlawh se ka duh ni. Kan company ah hian hnathawh tur tam tak a awm a, tunah hian a then ban then kan tum a, chuvang chuanin hetia inhlawhna tur dang a zawn a zawn hi buaithlak a, kan hnenah hian inhlawh se ka duh ni tiin Elena hnenah chuan an hrilh a. Elena pawh chuan chu thu an hriat be leh phei chuan a hlim leh zual a, Daniel hrilh hlan chu a nghakhlel hle mai. Tlai lam a lo ni a, a tih thin dan pangai ang bawkin Daniel chuan Gabriela te in chu an tlawh kawi hmasa a, Elena pawh chu a lo la awm nghe nghe a. Elena leh Gabriela chuanin an ruahmanna ang chu Daniel hnenah chuan an lo hrilh ve vat a. Daniel pawh chu han inngaihtuah vang vangin a nupui Elena leh Gabriela ruahmanna chu pawmpuiin a awpui ve ta a, an pathum chuan hlim takin an inkuah khawm ta a. Awle, khati zawng kha tun tuma kan dah theih te a lo ni leh ta reng mai. A tawp lampang kha video kha a awm thei ta lo a ni. A tawp laklawh lutuk a, tlemin kan phuah belh zeuh a nih kha aw. Min lo hrethiam hram hram rawh u. Thlirtu ngaithlatute, in mi duhsakna ka lawm thin em em e. In zavaiin hun hman nuam leh vek ule.